hmalakna hnuaiah he kawngpui Mizoram chak lakna kawngpui Vairengte to Sairang kawng a that theih nan hian hma kan lo la tawh thin a. Kum eng emaw zah hma kan lak tawh hnu pawn vawinia kan kawng dinhmun chu heti hi ni a. Mizoram sawrkhar leh company lam ten fur avangin kawng kan siam thei lo an ti zel a. Mizoram hian kum 2023 atanga hnih nga inkarah hian fur hi kan tuar pui thap bik lo. Kawng black tawkna tur leh kawng siam thatna hun tur hi thla tam tak ni tam tak an hmu ve tho. State dangte angin Mizoramah pawh hian hnathawhna hun kawng siamtute hian an hmu ve tho. Chuvang chuan heng kum tam tak kan lo nawr kan lo buaipui hi vawinia hian tihngaihna kan hre lo va, vawinia he thil hi kan lo rel chhuak ta a ni tih hi Mizoram sawrkhar leh helai pungkhawm ten min lo hriatsak se kan duh a. Kan Home Minister zawm tak pawh vawinia min ngenna kan hria, kan lawm em em. Vawinia hian lirthei enkawltute hian Mizoramah hian double tax kan chawi a ni. Mizoram sawrkhar hnuaiah hian double tax chawi hi sawrkhar mi leh sa leh pawl dang hi an awm ve kher angem kan hre lo, an awm kan ring lo. Kan road tax pek pawh duh khawp lo a, kan oil man leh zela tax min chhunhsaktu sawrkhar hian vawinia hian kawng tha min pe ve tawh rawh se. Chu chu kan duh a ni. Nimin piah lawkah motor 360 chuangin Sairang kawngchhia a pal tlang tih kan Home Minister zawm tak press conference ah kan hria. Khang zozai khan Aizawl thlen nan hian diesel engzah nge an thun, engzah man nge an thun, chumi atang chuan sawrkharah hian tax engzah nge an thun a tam tham asin. Nikhat a lirthei enkawltu tena kan tax chhun luh hi a tam tham asin. Khang zozai te kha vawinia hian National Highway ah Vei vak te hian kan beisei ve kan tek chhung kha he kawngah hian rawn let ve rawh se, he kawng siam nan hian khawngaih takin min rawn hman sak ve rawh se, chu chu kan duh a ni. Vawinia hian he kawng chhia hian min sawi a, kan lirthei te min thin sak a, min nam a, min vawr a, min nek thlu a, mahni pawh tho leh thei lo khawpin vawinia hian kan awm. Thiante puihna in kan. Kan lirthei te kan tung leh hram hram thin. Vawinia hian kan tha thum tawh. Man khawm tlak pawh kan awm tawh lo. Vawinia hian min man khawm dawn ro ro, min rut khawm dawn ro ro nih chuan kan nupui fanau te zawng zawng nen min rut khawm law law ula, sawrkhar hian min chawm law law rawh se tih hi vawinia kan duh a ni. Khawngaih takin kan manganna te, kan harsatna te hi kan sorkar hian min hriatpui sela. Kum tam tak kan lo nawr tawh hian rah tha vawinia hian chhuah tura kan duh vangin vawinia he thil, he issue hi a lo thleng a ni tih hi Zoram mipui ten min hriatsak se, kan sorkar hian min hriatsak se kan duh a ni. Chu chu vawinia kan pumkhawm chhan leh he issue lo chhuahna chhan a ni tih kan sawi duh. Kawngtha avangin vawi tam tak kan hnatlang a, kawng kan siam. Vawinia kan Home Minister in a thuneihna hmangin mi tam tak a force mite a rawn tir khawm a. Kan hnatlana kan indaih lo em em lai te khan a mite in a ti a, hnatlang turin min rawn thawh chhuah pui tir lo leh kan ti ni. Indaih lo hlir kha tawngkam kan hre thin. Mahse, vawinia chuan mi tlem te te lungawi lohna nawt kiang turin mi tam tak a rawn tir leh thei si. Vawinia hian kan PWD Minister pawh vawinia hian kan ngen a ni. Vawi tam tak kan ngen a, hmaichhanah ngei kan han hmu tawh a ni. Chumi chung chuan min lo mutthluk san a, keini hruaitute min lo mutthluk san ka chu kan hrethiam. Mahse, he kawngpui National Highway erawh hi khawngaih takin min mutthluk san suh se. A ni tur ang takin hma min laksak turin kan sawm a. Vawinia sawrkhar laka lungawi lo lirthei enkawltu mi tlemte laka kan Home Minister in power a saw ngam ang hian Mizoram sawrkhar hnuaia contractor awm mek ten An hna an tlin lo avanga Zoram mipuiten lirthei enkawltuten kan tawrhna lakah hian. Khawngaih takin action la ve turin kan Home Minister hi vawinia hian kan phut let a ni. Kan lo ngaichang dawn, kan thlir reng dawn. Nimin lawka a press release a a sawi chhuah November ni khat atangin hna an tan dawn e a tih pawh kha helai Kolasib DC, Additional DC Madam Zawm tak te, kan SP Sir te kaihhruaina hnuaia meeting na hnuaia company lampang tena an thusawi an thutiam mai a ni. A hma zawng zawngin helai hmuna kan meeting a kan thuchhuah hi bawhzui a awm ngai lo. Mahse vawinia chuan kan Home Minister te leh kan sawrkar kawngchelhtute beng a thleng niin kan hria. Kan lawm hle mai. Kan hmalakna in hmalam a pan a ni tih pawh kan hria. Kan sawrkar beng a thleng a ni tih pawh kan hria. Kan lawm. Vawinia hian chak taka hma min lak chhunzawm zel turin kan sawrkar. Kan ngen nawn leh a, a bik takin kan home lam, kan hruaitute, kan hotute, kan force lampang te khawngaih takin harsatna insiam lo zawnga inthlamuan tawn a, helai hmunah lungrual taka hlim taka min duty pui turin JAC hmingin kan sawm cheu ni e, ka lawm e. Hmalakna hnuaiah he kawngpui Mizoram Chak lakna kawngpui Vairengte to Sairang kawng a that theih nan hian hma kan lo la tawh thin a. Kum eng emaw zah hma kan lak tawh hnu pawn vawinia kan kawng dinhmun chu heti hi ni a. Mizoram sawrkhar leh company lam ten fur avangin kawng kan siam thei lo an ti zel a. Mizoram hian kum 2023 atanga hnih inkarah hian fur hi kan tuarpui thap bik lo. Kawng blek tawkna tur leh kawng siam thatna hun tur hi thla tam tak ni tam tak an hmu ve tho. State dangte angin Mizoramah pawh hian hnathawhna hun kawng siamtute hian an hmu ve tho. Chuvang chuan heng kum tam tak kan lo nawr kan lo buaipui hi vawinia hian tihngaihna kan hre lo a, vawinia he thil hi Kan lo rel chhuak ta a ni tih hi Mizoram sawrkhar leh helai pungkhawm ten min lo hriat sak se kan duh a. Kan Home Minister zawm tak pawh vawinia min ngenna kan hria, kan lawm em em. Vawinia hian lirthei enkawltute hian Mizoramah hian double tax kan chawi a ni. Mizoram sawrkhar hnuaiah hian double tax chawi hi sawrkhar mi leh sa leh pawl dang hi an awm ve kher angem kan hre lo, an awm kan ring lo. Kan road tax pek pawh duh khawp lo a, kan oil man leh zel a tax min chhunsak tu sawrkhar hian vawinia hian kawng tha min pe ve tawh rawh se. Chu chu kan duh a ni. Nimin piah lawkah motor 360 chuangin Sairang kawng chhia a pal tlang tih kan Home Minister zawm tak press conference ah kan hria. Khang zawng zai khan Aizawl thlen nan hian diesel engzah nge an thun? Engzah man nge an thun? Chumi atang chuan sawrkarah hian tax engzah nge an thun? A tam tham asin. Ni khat a lirthei enkawltu tena kan tax chhun luh hi a tam tham asin. Khang zozai te kha vawinia hian National Highway ah vei vak te hian kan beisei ve kan tax chhun kha he kawngah hian rawn let ve rawh se. He kawng siam nan hian khawngaih takin min rawn hman sak ve rawh se. Chu chu kan duh a ni. Vawinia hian he kawngchhia hian min sawi a, kan lirthei te min thin sak a, min nam a, min vawr a, min nek thlu a, mahni pawh tho leh thei lo khawpin vawinia hian kan awm. Thiante puihna in kan kan lirthei te kan tung leh hram hram thin. Vawinia hian kan tha thum tawh, man khawm tlak pawh kan awm tawh lo. Vawinia hian min man khawm dawn ro ro, min rut khawm dawn ro ro anih chuan kan nupui fanaute zawng zawng nen min rut khawm law law ula, sawrkhar hian min chawm law law rawh se tih hi vawinia kan duh a ni. Khawngaih takin kan manganna te, kan harsatna te hi kan sawrkar hian min hriatpui sela. Kum tam tak kan lo nawr tawh hian rah tha vawinia hian chhuah tura kan duh vangin vawinia he thil, he issue hi a lo thleng a ni tih hi Zoram mipui ten min hriatsak se, kan sawrkar hian min hriatsak se kan duh a ni. Chu chu vawinia kan pumkhawm chhan leh he issue lo chhuahna chhan a ni tih kan sawi duh. Kawngtha avangin vawi tam tak kan hnatlang a, kawng kan siam. Vawinia kan Home Minister in a thuneihna hmangin mi tam tak a force mite a rawn tir khawm a. Kan hnatlana kan indaih lo em em lai te khan a mi te ina tinge hnatlang turin min rawn thawh chhuah pui tir lo le kan ti ni. Indaih lo hlir kha tawngkam kan hre thin. Mahse vawinia chuan mi tlem te te lungawi lohna hnawt kiang turin mi tam tak a rawn tir leh thei si. Vawinia hian kan PWD Minister pawh vawinia hian kan ngen a ni. Vawi tam tak kan ngen a, hmaichhanah ngei kan han hmu tawh a ni. Chumi tum chuan min lo mutthluk san a, keini hruaitute min lo mutthluk san kha chu kan hrethiam. Mahse, he kawngpui National Highway erawh hi khawngaih takin min mutthluk san suh se. A ni tur ang takin hma min laksak turin kan sawm a. Vawinia. Sawrkhar laka lungawi lo lirthei enkawltu mi tlemte laka kan Home Minister in power a saw ngam ang hian Mizoram sawrkhar hnuaia contractor awm mek ten an hna an tlin lo avanga Zoram mipui ten lirthei enkawltu ten kan tawrhna lakah hian khawngaih takin action la ve turin kan Home Minister hi vawinia hian kan phut let a ni. Kan lo ngaichang dawn kan thlir reng dawn. Nimin lawka a press release a a sawi chhuah November ni khat atangin hna an tan dawn e a tih pawh kha helai Kolasib DC, Additional DC Madam Zawm tak te, kan SP Sir te kaihhruaina hnuaia meeting na hnuaia company lampang tena an thusawi an thutiam mai a ni. A hma zawng zawngin helai hmuna kan meeting a kan thuchhuah hi bawhzui a awm ngai lo. Mahse vawinia chuan kan Home Minister te leh kan sawrkar fawngchelhtute beng a thleng niin kan hria. Kan lawm hle mai. Kan hmalakna in hmalam a pan a ni tih pawh kan hria. Kan sawrkar beng a thleng a ni tih pawh kan hria. Kan lawm. Vawinia hian chak taka hma min lak chhunzawm zel turin kan sawrkar. Kan ngen nawn leh a, a bik takin kan home lam, kan hruaitute, kan hotute, kan force lampang te khawngaih takin harsatna insiam lo zawnga inthlamuan tawn a, helai hmunah lungrual taka hlim taka min duty pui turin JAC hmingin kan sawm cheu ni e, ka lawm e.